kan zirtir tu thu soi hi kan soi chhawng ve nge kum sang kha zakwa somkwa pakhat kum vela class a soi kha ania mizo subject min zirtir tuma soi ani man lai deuh to hian annu hi aram huai zol nin mi pakhat hian a hria kar tin tui khura kal to chuan kho chhunga no te hi an thiji amaya an man phak thei si lo ma se khuwa mi te chuan an rim hnela wangin lal hnela an thlena la leu paten ngun takan ngai tua hnuwa khuwa tanga hla taka rama in an saksaka chumi hmuna chuan om turin an hnot chuak ta ni akha tokin an pa chu cha khai pe turin cha khai la turin kho chung a local thina mi te chuan an khongaya wangin eile in tur te le bu te halo pe khom thina an pa hi chair tel maya a chanan zolain engma chu a soi thadu box si lo an pa khuwa local hlan chuan tlangwal then khat le inti pasal tha deuh ho chu mi te nu pa omna lama chun an kal ta ni anin chu thom dim theyang ber chun an pana kom chaklam koma an birwa in chung chu an han bi thata ni an nu chu khuma chu na lo muwa a phun bul renga nakin dewa chuan an thuk chunga rap chu an han dap kwal ta zong nge mihring lu ro ro chu a han la chuaka enge mo hi a cham zu a zu maya lu ro ro chu chila cha khum phut phura reivak lawa chu nu chu amit te haran bonga a leite chu tong chen zat mena chuak hlui mai ni ain siam cheta vak maya chuti lai chon an pa khuwa kal chu em phur chung na ron hoa aron rum ho dut mai an pa thoma hriat vele khuma a phei wata avamule ta ni an pa chu in chunga lo lu ta a phur te ngata an nu chuan kha thingpui te kha kalo lum kha in ro alo tia a thingpui lum lai hi a bi thatu te khan an hmumi alowa ma se thingpui chu alo om nge ani an pa chuan thoka thingpui sen hang lo om chu a in thlita a in takar kar mai ni an nu chuan khuma hian lo mu ve ro a tia an pa chu va pheya an nu mela hmu chuan a hlau chu khura an pa chuan khoimo kamei zial ka thlau kan chhar lu ka nge hatia an nu chuan le mei zial tla chu le chuna zuk chhara an pa chu ko beta an pa chuan nui min tha te an tia kom chaklama loen thatu te chu an hlau lu tuk chu khuwa chanchin soi turin an tlan cheta hlomani khuan thlen chuan lal hnela an thil ton te han ril hnuwa chuan lal chuan tlanga au tira khuwa mi papui tling chin om zong chu an man ro nei ang nen chu mi te omna lama chuan an kalta ni an wa thlen chuan an pa chu an sum huna chuan thin an wa hmuwa an nu chu khuma ro ro ringot hi alo om to ni chu tum tutlang ram huai he thil hi zopa ti le khabu sena tlaw zia tangala kania atu langa siam rem tle ma ombok tum tutlang hi chalhun ram chunga omania he tlang ba ka ai thu le tar photlang vel an che dan po soi kan tum don ani khuang choi thla ni rok sang ni som ni lai jana tlangwal huai sen tak lalruat dikat chu chalhun atanga kem thum vela hla darzol dil kamaria ka asoi dana chuan zandar sari vel hani ome leng khom zai ri dup ka hria khuang po an va war khop mai ngar chhip ho an niemo ka tia chumi hnu luka chuan an soi hria thei si lo hi au thom ka hrile ta ni sachang ni mai tura nga in kamuta ni kariana thlam pia luk sen hung mual lama liam ta in ka hria are duak maya kamu hil ta thuaya andan pa ngai ten zandar soma ka hara zunram thiarin ka thauta ni ka thau chia chu me chalian pui mai lu hreu re ru eng deuh phut mai hi thlam kong ka chon ron dak lu ta lo lu tura ka ti chia chu mihring ani lo ti ka hrenga la silai chu ka tuma ma se ka che thei ta lo mai le ka thau len hlimin a lo lut nga la ka lu bak che thei to hek lo le a in phel ruak veka keipo min phel ruak veka ni ome ataksa chuan lumna reng anei lowa rei fe mut hnuwa chon ngoi rengna thole maya karil ru chun wam vak lowa azana zan chuan ka hota ni tina soyani hlaune lawan ngai tlangwal ruat dikameu azan hota chuan chelhun mi pui thin chu thong hle maya asoi zel danin
darzol dilvel hi sanga ariak to ten an hlau em awangin lukol rotin andam lo thin an ti po ka hre phowa ma se ka hlau ve ngai lem lo ni danga kapu te ne na kan ria point thomak tak tak ka hre thina khatianga nu pakhat alo lu ruala ka che thei tami alo le ka har hnuwa ka ke korte le thuam hnu dang tlang bana alo in bang diam si kha amak ka ti khop mai atiani heba ka hian ai thur tlang le tar phau tlang le a che vela ram huai chetna le khomu choi bawan tiang chi hi soi tur hi om nual maya a then chu an mulea a then an bo hlen boka an mule te thang liana kumsang ni pasari khan amak bane na thila tang chal lun lampanin keinan kala tar phau tlang chan ve velan thlen chuan tlai lamani to ni dar khuang lui han pela an kal zela thlamuang takan kalai chon palian tak tak hi palian lo kalani thang liana chon soi sa hrep maya a khoilet ve don chuan anna ve thei box si lo amak pa chona pui dona an thom bak chu a hre ve thei box si lo wa atinga na hrelo chuan adin hlia tangut maya ma se an khoi zel sia atopa thang liana taya chuan an pom tlat maya an pahnih chuan aram huai pali chuan an hnuk ta hret mai ni chu upai no fing khat an tiang vel an hnuk ani thang liana chu an bo beta an tong trai ta ni an kalsan du chuang lawa atopa chuan lalpa min poilul te an tilia chedeu sok an hria an kiang ta chawani tar phau thlengin an po ho ni mesak lalmal somale zakap thanga kumsang ni pakua thil thleng mai kha nia tar phau daya thang thleng su tura kal chu palian puina hruai bowa nga cheng puya te hruain chimtui puilama a hruai le dai maya chuta rang chon jingkar ai thor tlang chi pa dain jingkar ve ka tuipuya a thlo thlak pui lea an zongna sa hle ani a ho hian a tong thei lo titia ma se a tha chuak ve le shamani zai oni charhlun kumsom ngami niya kumsang kha zakwa songriat pathuma khan a cho me zong ni thum je ta bowa khotlang in an zonga ama zong tu te po a morenga aw danin aman tu ten tong an phal si lawa achang phei chuan an rap thuak ani ome mei thai mani to kapathian thoi takania ni thum hnuwa aron chuak le hlul mai ni chon leya ngar chip khuwa khosoi khoma banga chal hluna omania tum toram the tumin thlama a chol line palian takaluta arek waka alo tang ve waka thlam chua zong po aleng phok veka enge moti na tal chuak shama ngoi reng na kal vele tamai ni puro khama kumsang kha zakwa samruk palia khan charhlun pahuai sen puro khama chu tum tu tlang lei kakram nei kumin amaina riaka thlama umnai no pang pakhat lo luta a harina nin hlei ema aning lutuk chuan aluwa akuk talol mai ni rang takna tlan chuaka anu loka anu nge ni me cheonge mai chu kan wango khok rum khopin ang tapiap maya chumi nu loka chun kol rotin adam lawani antiani pushang dola thingsai khuwa ni in kumsang kha zakwa somruk panga khan a fe ho chu tu ti hriat lo ten an choya barmaram leisen khodaya anda ringot maya triau chunga kan thlolai ka hria tlak hlawna po ka nei lowa min thlo puya leisen thlan mol bula min da ringot mai ni hatiani pulal nga ka tar phau khuwa niya ni khadaram wak chu thinglera tangin thingfakin an kho wak maya mak angreng tak chu thingfak chuan leya thleng hau lowani ani chuan tlan khala vomlet ve tuma ma se abom tu te chu anin son zela thinrim trevin a ho taringot mai ni khomu choi bo an mu tak lo te lal ming thang atar phau nau pang kumruk mi hania ni khat chu in sanga u pakhat nen anu te phe ho an huaka an mani hruai tu nu chuan khodaya sawa perthla a chhar tura akal aron le hoi chuan anaw hruai chu mutalowa a ko waka azon kwal chiam pon chang tu hanom lowa ani muaten lo thlenga pumpela akalani an ringa an han zonga awm box si lowa an han aw waka aral hlataka
ao ni om tak hriat an nei a chu chauh chu an hriat hun ber chu ni ta ni alo ki le ta lo wa hei hi kumsang ni pasari mai khala ni ya tar phole chhevel khuwa te ni sari le jan sari an zonga ma se tun thleng hian mu ani ta lo wani lalming thanga pa purwal thonga hi pamak sak le dang dai deuh mai ni ya zana te lo wat mai thina chu churam mi ten an du lowanga an hruai bo niang ti chu pa ho ngai dan le chui don dan ani ta ni F John Henry kumsong thum pasari mi charhlun lal puthang dula phapa upa berania zai thiam takle papel deuh mai ni Administrative Officer Office charhluna Circle Assistant Second thoklai niya 95 kuma khan alung laikal ho chu office na angai poimo ema wangin na thila tangin ke na ma chona ho ta ni dar kho ni bor ve na bo wa tun thlenga moni talowa an office staff lo alak chu midang kuta hlana ama hlo le thopui pakhat dang hlo chu bo pui ta ni fanu pathuma neya an khongai thlak hle ni saiding apu na thial ramboi ma thil thlenga niya magdewin abo hlen bok tlai kho nuwa khonglung kham pu ka mithiru rawan muwa athuam no ha ka tangna mangai ni nan ria achung te chuan arwanga ngai nan hlom ta ni Raubali ai thur kho pitaran timaya kumsang kha jago somthu panga dai to mi khani khodai loka athing phur chuan ho tika nei talo khotlang in ni sari le jan sarian zonga apai kong le nam chian muwa anu kum khata a rei pui ken ngei chu abona tanga mun hlataka an chhar le ni kumni nu amak pa pasal tharam chuakin awong e shebok beisena tharne nan zong le a an muta chuang lo kumsom zita ve nuwa atui bu le apuan alukhum te chu pu ka an mule tanot mai ni aru ro emotal po mu om lovin abo hlen ta ni sakai se pumpel bai puchun thuama kumsang khajakwa samruk pakwa khan serchip zuangleng ram ho chu lawatan the niya ripo nei mu malovin kalo chu abing angreng hle maya chuti na kalai chuan upadu lo danin thlam kan sakher le ngala thlam chua chan ve le ring adang do kan ti na ni thitrin tha ni som thumania dan pa nga in mi dia zo tlai bi khlawin riak turin kainak chuak le ta ni ko chuaka theng chu ro pui wanon chu aron chu tangheng maya kalluina chi ni lo wang chong ka kir le ta ni chumi jana chuan mumang mak tak mai ka nei ta ni kamu mang ma sabera chuan kalowa chuan kalo riak lea thlam kota kalo dinga thlam kota chuan thanlung tharsur mai achunga hasiam tharrap thlak tak mai hi kalo muwa tu ha tak niang mo tia ka thlireng lai chuan ma na thi to kapuzon nikhu ma chu kabula alo ding reng maya anila chuan kahani kha halo tia ke chuan I ha ni lo kha I ha te chu analem kha ka tia ani chuan than hungin achilwang ani kha I ha po ni se hetiang tho hi niang chun thuam rama hian nangma chau chon riak to su iria phau chuan he than thar hi ilua ve mai turania minlo tia keina chuan lua lowang lo turom lo kati san maya ani chuan chutiang in tingot su tuna po ka ngai to em che karon kalani hi ti chungin miliam san ta ni kahar ngala makti tak le ngai tuareng chung chuan jun ram ka thiara kamule ta ni kamule chautia chuamu mangka nei le ta ngal maya kamanga chuan kan vau tui kalo choya ka thalai mek chuan kapu nikhu ma bok chu ka mule ta e khai heriak to su ka ti kha engangi la ria fo wa tuna ho ngala itana thang ti pain a hasiam thar bok chu mi en tir le ta ama ha po ni lovin sakei ha lo nia achunga sar chu alo jam kul mai bok ke chuan lo oma lo ve ka khuapo har lo khopasin ka ti san le maya kapu chuan ni lo thlan vung thar kha ilua ka hlau em wanga lom kaumna tangin boi chung chun kalo kalani hi ati le ta ni ka har chun zom ve le a kanu po hara kamumang hlom tak chua ka tia junram thiarin ka thole ta aruk tak chuan ka ngai chuangam lo angreng hle maya kan mu le chuan muang masang deuh bok ha kamang le ta
rama kaloriak lea kan tham ko ta chuan thlan vong tharlam em hi ka mule ta chuta chuan puni khuma bok chu alo thu le wanga ke en reng lai chuan oho ho awan mak zo zai takem enga nge la ria lui fo mai ni ho wang la ila him manang mun hlo omani hi iwang wat tha jan te khan sakein iluzona itu ber hona khan aron nim thin cha engma khai she der si lo manjana sanghar sajuman thome mo tia ngara se takro iti te kha sake ani kha khami jan te khan sake ni thlam hi lung thrilin aron vom oi oya imut duin engmai she si lo ho badro tun bak chu karan kal man to lowang ka thuoi ro inu pui fanau ten ngai tu ome ati hlur maya kela chuan lo oma om lo ve kalo ti san zela atu ka phulo ru angreng mumang wanga tlom hre taksi chon riak tu chon kain siam le ta ma se kan nuin ka thil soi wang chuna phal ta tlat lowa kalui kan tumpon mit tuinen min oi betlat maya chuti nana na chuti in ka thul le ta ni atuk le a chuan ka unaute ka pu zon te nen chuan kan lo zo tu chon kan thok chuak ta thlam kan juk thleng chu kan han chi an chu le thlam vel chu sakei hnu hen lo chiar dep dup maya thlan vung thar ka hmuna hmun vel te chuan a bona hnu chu alo bel hnum hen hun mai ni chu ka thlam tuk ber bul kan chian ngata sakei hnu chu alo langkel kul mai bok vau ti choi turin dan ka pu chuaka man jana sanghar saju na ne ka hriat te chu kanin vela sanghar hnu ni lovin sakei hnu hlir chu alo ni tak chu thil thlen dan ka ngai tua karil ru te chuan e khaya awan makem kapu zon thi to hian atu le pha te hi min wa han ngai tua veleo ka tiril ru bong hong mai ni ka tui tha lai chuan kan kho pasal tha pakhat hi silai puni lokal ngau wa chun thuam ro pui pa i huai ro mange o hetiang rampin rila mania ramiri a fo mai ni ni jan maya po ilo monga khu sapuin sanghala be ni om khu atile tamaya amak kati tak dewa engma ka soilo na in kamumang ro chu ka shereng thongani puchun thuama hi kausanu panin vc member poni toa hele khabu jiak tu hian kumsang khajagwa samriat khana koma chuta kom chuma asoyang diaka aron tar lanani ram huainen kanin chual bai sk lon legal he thil hi kapute thil tonania thiam lo chungin ka hanjiak don ania thujiak thiam kan ilowa angai nom turang point ka jiak thiam lo mai theye zia sual le thuin kal thel deuh te po ome ma se angai thatu te khan khongaya melongai thlak mam sak sham turin kangen molmola cheu ngai thlak anom jok nan atong tu kapute ana soyang hian handa le maila ama sain ke hi champhai district ami kho pakhata cheng kania ka thil ton hi arei ve deuh to ni akum ani le thla hi ka hre chiang to tlat lo maya ngai thatu te kha in mi hriat thiam na ka dila ka pian tharma ti ve tok maila zu ka in ve na satlai chuan sual hian min chim ka ti maya ka zuin lai hi chuan ka deuh phut maya zan lai han tlan chua thu ta hi ka sha thina zan khat chu zu ka in peka ka rui du tok to wange karil ruwa chuan thuron choi chu anom tatlat maya beisei local line sualang amman ruatan chem ashriam mel tiang kha aron kengang che tin zanin hian i thidona i thinge nge ang ti lo hriang che min tiri chu ka hretlat maya ke chuan e chawele mi pa ka ni hi in sualila ani maya lom in ngam ka ngam ti in ka cholet ve ta ni chuta chem sei reng ruang le hriam em mai chu ken chua tumin ka ding ta hloi maya kanu chuan engei ti dona hriam hreinen chuan chhoi tum tak uta tin makti deuh chumin zota ke chuan ram hoi ho in min chowa zanina hian tha min vau ve khang langa khonge kan sa chik nuk te ang tin kain ro saku kuk mai le ti chuan huana chuan chak tak mai chuan katlan kwal thuaka ka thinarim boka ram hoi hovin insualna hmun tura an ti chu ka thleng thlarang khop mai chuta le kanin sam tan ta lom le an han chak mai khopa
ke ve mai te hi chu min the leng na samaya ke la chu lo diau du bik su anom na lai ka rin chu ka sam ve mi maya ka sat fu ani ve che kang chu an tre ve ta rong mai le heti chung jong hian kan bui te chuan milo thlir ve renga nim le thing ka phik mok lai le kain vai buai lai kha an lo muna ma se ka bei pui te ho kha an mo ve thei lo thunga chuta aram huai ho chuan be sei tlo mai ro nang hi chu kan tan chuan bel chunga sang ini min ti chhur maya keila chuan tlom la lo ve a helai ram hi ipa ta poni hleinem kan ti ve sak maya chuta le ram huai ho chu an thin churim na samai le thok le khata konga chuan an ron om thut maya min keu ta dok mai le kanin le thal ta zak maya ka ha lu tuk chu ka tho huam mai ram huai po chu an tho ve hul mai ni a tho chu arim chia danem em la chu sathi ui troi torim hi anam huama ka tuar zolwa cha chu ni e tho chua le ka tum chi chu ka ngonga chuan min rek bet ta chak mai le tal chuang ei tumin kan leng bata ka tal chuak theilo chu ka manga angta karil ru chuan ka thingei don ani hi tia kai ngai tua lai tak chuan ka thin nunga pathian thuron thlengta lau su langai ro leile wana lal ber le chung nung ber ram huai te poina a hming an hriat an khur zoi na ilalpa i pathian hming chu lam ro le aron tita ni chu chuta ram huai chuan min re na chu an thla dul hreta chuti lai tak chu rem chang ala in theilovin ka au chuak thot maya ne na hla do chu ka cham ta ni te chuan ram huai ho chuan min re na chu thla thutin lalpa hming chuan an tlan bo ta ni chuti lai tak chuan kan nu chu miron ko ta be chei lo chho doro engei ti renga ti in miron awa in chunga kalu hnuah chuan ram huai ho chu ka hne ta kan lalpa pathian hmingin an tlom ta tin ka trap ta zoi mai ni chumi hnuah chuan pathian hne na chuan kain hlan thara ram huai ho pon hoi khatma min ti boile to ngai lowa tun thleng hian ko hrana ka theyang tok le ka pha kang tokin kain hmang ve ta zelani chutiang chuan kapute chuan a thil ton chu apian thar tak dan nen chuan min hrilani